Kan parda hi mak khawp a, kan suk apiangin hemi zawk hi hei a tawi zel ta a ni. A parda hi mak ve khawp mai, hetiang puan hi a lo awm thei mi tih te ka ngaihtuah a. Aa an suk apiangin parda hi a tawi belh a nih hmel a, tan chuang si lo khan a zawp Te kan ti dawn nge ni, mak ang reng khawp mai. Kan parda hi mak khawp a, kan suk apiangin hemi zawk hi hei a tawi zel ta a ni. Hemi nena inchen kha a nia, a tir chuan hei tihian a tawi chho tihian hei pawh hi ka nawt ka nawt vek a, ka nawt vek a, a tawi tial tial mai a ni hei mak khawp mai. Cotton a nih vang te pawh a niang chu, chhing ta tui mai.